Tun tumah hian Pi Zothana nen kan rawn inkawm leh dawn a, kan inkawmna hmasa lo ngaithlatute pawh nen hlawkpui zia te kan han hria lawmawm hle mai a ni hi Pathian ina hruai mi chhel tak a ni a, ngaihnawm pawh a ngaihnawm a. Tichuan a tam thiang ber kha ka lo share ula ka duh em em mai a, chu tiang tur chuan inkhawngaihnna ka rawn dil leh a ni. Awle Pi Zothan chibai le. Umm chibai le. Umm kan han reh deuh vawng vawng a, hei kan Uaime khawmpui liana te khan han kal ang lawp lawp a, hruaitu han nih chuan han kal vel te kha ngai thin bawk si a, rilru a inriak reng mai a, kan han chawl det a, i lo dam tha em? Pathian zarah ka dam tha e. Aw, a lawmawm e, hei Pathianin hun tha deuh mai min han siam sak leh thei hi ka lawm tak zet a ni. Kei pawh ka lawm. Leh tikhan kan hma bak ang leh nangmah sawi tur kha han sawi chho leh la, ka zawhna tur awm a ni leh kan inzawt chho leh zeuh zeuh mai dawn nia aw. Awle, ni e kan inkawmna hmasa lamah khan a mak khawp mai a, phone atanga tia live ni lova inkawm khan ka lo nervous lutuk a, ka thusawi te pawh ngaithlatute tan ngaihthlak pawh a hrehawm ang tih ka ring a, a lo ngaithla thintute in mi hriatthiamna kan ngen hmasa a, chuan ih Sangni 15 leh 16 a thil Pathian Pathian ropui zia ih fiahna min hmachhawn tir thil pawimawh tak mai te kha ka lo sawi tel lo a chu chu kan sawi hmasa lawk ang a. Aw. Sangni 15 a ka tia ka hmei kan hmeithai chho Hnathawh ka tum a ka tih lai khan ka fapa kha ka naute kha vawi li tum li ngawt mai kha a thi a, a thaw hi a tawp vek a, ih Pathian ka hnial vang a nia. Chawhmeh zuar a chhuah kan tum tal ah khanin naktuk atangin chawhmeh ka zuar anga ka ti ka tih ka sawi tawh kha nia. Mahse a point pawimawh lai tak mai kha Thuawi, Pathianin a thuawi a duhzia leh amah rin a duhzia lai kha ka lo sawi zo lo a. Aw. Tikhan ka fapa kha zanah hian a khua hi a rawn sik vak a, khaw sik sang deuh hian a rawn awm a, a thaw hi a tawp a, a zawi vek zel a. Chuanin thenawma mi nu pakhat hianin a aming te chu sawi lang kher duh lo ila. Aw. Amah pawh tlang nuam ah la awm a, ka naute chanchin leh awm dan kan sawi khan a thla phang viau mai a. Amah ka tiang anga a fa a naute lo awm tawh lo thi hial tawh a nih vang khan damdawiin ah va kalpui rawh, Pu Lonsi hnenah va hruai rawh, a lung a pawp a niang. Ka naute pawh tiang khan a awm a awm a, kan chhan thei ta lo asin tih hi min hrilh a. Mahse chutah pawh chuanin doctor lama kal kha ka rilruah pawh awm chuang lo va. Tikhan ka awm chho mawp mawp a, ih Pathian thlarau min hruai ang khan ka awm tawp a. Mahse lehlam an chuan chu a hruai a awm tho si khan hnialna lai kha ka nei a. I naute chu kum engzat nge nih chu chuan? Maw? I naute chu kum engzat nge nih tawh? Ngawi rawh kum pawh la ni nang, August thla apiang a nia, ih Sangni 14 August apiang a nia, 15 kum tir a nih chu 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 maw? Hmeithai ka ni si a, Lalpa hnathawh ka duh a ni. Hnathawk lo a ka awm chuan nangmah sawichhiatna remchang siamtu ka ni ang a. Pathian thu a sawi a, khawlaiah te au a, hnathawh tum si lo a min min ti dawn asin. Hnathawh ka duh ka ti thin ka tih tawh kha maw? Aw. Elisa pawh cho ak hmangin ka chawm lo em mi tiin min chhang zel a ka tih kha. Aw. Chuan tuk khat chu Ih, dawrah ka va kal a, damdawiin a inaute chu hruai rawh min titu nen khan kan intawk a. Damdawiinah chuan i kalpui tawh em inaute chu min lo tia. Tah chuan ka mihrinna hi a harh zawk mai a. Chu pawh Pathian khawngaihna vang zel a nia. Mihringte laka thiam kan chan zelna tur khan Lalpan hrinna kha a hun takah khan min lo pe thin a ka ti mai a. E, a ni maw? Ka naute hi damdawi ina ka kalpui loh chuan a lo boral a nih chuan miten min dem dawn a nih hi. Damdawi inah kalpui a ngai a nih hi ka tia. Chu mi ni la la chuan damdawi inah Doctor Lonsi a lung lam doctor hnenah khan ka va kalpui a. Chuanin doctor in uluk takin min en sak a, a ngai serious khawp mai a doctor pawh khan. Khawl a enna tur chi hrang hrang pali nge panga min pek kha ka hre chiang tawh lo a maw, pali ai chuan a tlem lo va. Tih naute check na tur tih tur hrang hrang kha lehkha kha min pe a. Chuan doctor room atanga tia ka chhuak tel chiah kawngka ka pen chhuak leh chiah kha Lalpan min rawn be leh a. Mihring tak zet em min rawn ti ni. Tah chuan mihring an awm leh awm lo pawh hi ka hre tawh lo. Eng anga ring ringin nge ka au chhuah pawh ka hre lo. Lalpa ka ring che tiin ka chhang a. Tah chuan doctor in tih tura min tih reng reng tih nachang hre lo chuan in lam panin ka tlan haw leh a. Ka hlim em em a. Bus chhungah ka hian ka hriat tawk hian Pathian fakin ka zai leh che ka chumi tum pawh chuan Pathian hnathawh ropui tak Pathian mite chunga thlen dawn chuan Harsatna mihring chuan kan ti thin. Mahse fiahna, rinna kawngah kan nghet em, amahah rinna kan nghat tak tak em tih hi Pathian hian a lo hre duh thin a nih chu. Chuan thakthing kham phei kan ti mai a, thingzai an zuar phei a, thingzai zawrhna phei te pawh tih thei a. Chutah chuan a hma daih a ka sawi tawh. Sangni paruk kum a min tawngtai saktu Pu RC a kha an cheng a. Lalpan Pu RC a hnena kal tur hian chawpchilh deuh mai hian an inzawn kan thlen hian min rawn hriat tir a. Bus driver kha ka au tuar tuar a, khawngaihin ding rawh ka tia, ka chhuk thla ta. Pu RC a te inah chuan ka tlan thla a. Ka mihring kha ka ni tawh lo a ni ber ang chu ka ti mai a. Ka hrethiam vek thin lo a ka awm dan pawh hi. Kawngka pawh kik lo polite lo em em hian an kawngka hi ka zuk pawt hawng rawk a. An kawngka ah hian ka zuk dak a lut chuang lo chuan ka lo kal tur hi Lalpan a hriat tir tawh che hi ka zuk ti ringawt a. Chu chu hrilh lawk pawh ka ni chuang lo, an kawngka ka dak rual a ka tawng chhuak a nih chu. Chuan Pu RC-a chuan min lo tawngtai sak a. Min tawngtai sak ni si khan Lalpa nen an inbe ta char char a, tawng hriat lovin eng en sawi pawh ka hre ve lo va. Ka thu ta reng a, kei kha chu ka maimit chhing tawp a. Pathian nen an inbiak zawh khan a rawn sawi chu I naute ka ah reng reng hian damdawi a lut tawh tur a ni lo, Lalpan a ti. Tun atang a ni sarih ni ah ka ti dam ang a ti. Engti zawngin nge ka tih dam dawn a tih erawh chu min hrilh lo, a ti a. Tih awmzia chu taksa thihna nge tih thlarau damna tihna a nih chu maw? Chuan URC te in atang chuan ka hawng a, tlaiah zan khua rawn thim leh tanah chuan naute chu a pang hi a rawn sa leh luah a, a u te hmeichhe naupang pahnih chuan an pawm a, an hlauthawng em em a a u te kha. A hma pawha tum li ngawt mai thaw tawp vek zawi vek ka tiang anga lo awm tawh nen khan an hlauthawng a u te. A nu Bawihte hi a panga sa leh vur tawh nia an tia. Tah chuan ka thinlungah hian hla a lo thleng a, min tih thaih ramhuai aw ten aw thlemna ka hre chiang em che tih hla hi a lo thleng a. Tah chuan ka fanu te pahnih chu hlau suh u, Pathian min hriahna a nih kha tiin ka chhang a. Na chawk ni danga ka pek thin. A pian tir atanga ICU ah kan awm ka tih tawh kha. Doctor ten ngaihhratna tawk lek a damdawi a hminga min chawh ve te kha ka pe thin a. Chung pawh chu chumi tlai atang chuan Pathian rin chhanin Pathian in min ring em a tia ka ring che ka tih avangin ka pe lo ta thak a. A vawn ropui em? Te chuta tang chuan ka naute pawh Lalpan a taksa pawh a ti tha chho zel a, keimah pawh min ti chak zel a. Khang 2015 kum tir lam ka fate hostel an awm hma zawng kha chuan mak tak maiin Pathianin min hruai thin a. Ka fanute pahnihte kha chang chuan zanah hian kawngka pawn lam atangin keiin ka kalh khum a. Lalpan min ko thin si a. A chang leh an ni in a chhung lam atangin an kal a, ka hawn hunah ka ko a, kawngka min lo hawn leh thin a. Chutiang ang chuan Pathian hianin min lo zirtir ve nasa em em a. Tih chuan 2016 kumah khan kan sawi leh daih ang a. I vanram chuang i nen kan lo inhmelhriat takah khan Tlangnuam vengah hian a lo kal a ni awm a. Ral atangin ka kan ka chenna hmun kha a lo thlir a. Ih Lalpan hnathawh theihna kha min pe a tikhan nausen naute pawh chung khan ka inbul vel zawng zawng ka inbulah khan terrace sei tha zet zet pasarih hi a awm a. Chuan a bak terrace awm lo laiah pawh khan Mai an an ṭam Dania fanghma hi ka ching a, an ṭha ve em em a. Ka pi pi Vanram Chuangi chuan ral aṭanga ka a lo thlir a lo hmu khan min rawn phone a, I mai an thar kha ka ei chak a rawn tia. Tlang nuam aṭangin chal tlangah ka va pe vang vang a, keia mai an thar ei chak kha chu ka lawm lutuk a. Chuan a mak lutuk a, Pathianin a min lo hruai dan leh a hnathawh dan hi. Ka nau puak puan sen khan nau kha ka puah a, an kawngka ka va dak chiah hi ka pi chuan nau puak puanah pawh nau puak puan sen kher kher hi a lo tia nih chu. Ka nun engkimah hian awmze nei hian Lalpan I rem hi a lo ruat a, ka lo hrethiam thin lo va. Mi dang kal tlang hian min hriattir thin a. Enge a sen chuan a entir, Isua thisen tawrhna chu chu a lo entir daih a ni tih te kha chumi tum chuan Lalpan min hriat hriahtir leh a. Chu chu a ni a. Zoramah ringtu tam tak kan awm a. A pawimawh ka ti lutuk hei hi maw? Aw. Hmanah kan pi leh pu te kha chuan Pathian thu kha an awi a. Pathian thu kha tam tak tuna keinin an hria kan hriat ang hian an hre ve lo. Isua hi lo ring ve rawh u an tia an ring em em a. Tikhan Zanah tlai var varin an zai khawm a, Pathian an fak a. A tuk zing dar sarih velah feh turin an tlan chhuak leh a, hah pawh khan lo hre ngai lo. Chakna kha Lalpan a lo pe thin. Amah ringtu, amah ring chhantute chu Lalpan chutiang chuan vawiin ni thleng hian a siam thin a ni tih te kha ka sawi duh a. Pathian hian amah rin hi a duh em em a. Mi piangthar kan tam em em a Zoramah. Mahse, Lal Isua'n ka nghawngkawl bat ula ka hnenah zir rawh u. Tichuan, in thlarau tan chawlhna in hmu ang tih va thleng tur a kal ngam lo ringtu kan tam em em te hi a pawi ka ti a. Engati nge mi piangthar tawh si Isua thlamuanpui thei si lo te hi kei chu ka hmang a ang thin. Isua hi thlamuanpui tlak a ni. Pathian ropui nan kei chu rul ngan bu pawh hi tawng ila ka hlau lo. Isua hnenah hlauh tur a awm lo, engkimin a thupek an awih thin tiin ka fak thin. Hei hi biakinn a lam tual a lam hlimpui ringawt tur a ni lo. Pathian thu chu kan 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 hun tawn leh kan awmna hmun a zir zelin Damlohna hmunah natna khumah pawh kan thlamuanpui tur a ni Pathian mite chuan amah rin hi a duh. Chulai chu ka sawi duh a. Abrahama pawh kha engvangin nge Pathianin mi fela a puan tih chuan a rin em vangin. Abrahama'n Pathian a rin em lai khan Lazara la thi hleinem. Mahse Abrahama khan Pathian chu chuan mithi pawh a kai tho thei ang tih a rin avangin a fapa Isaka Moria tlangah Pathian Pathianin a koh angin a hlan. Beram a rawn pe nih kha. Kan Pathian hi a ropui lutuk. A ropui lutuk lo ring ve tawh rawh u. I rin chuan Pathian ropui zia i hmu ang a tih kha. A ring ngam apiang te hnenah Pathian hian a chak zia, a thil tih theih zia hi a hmuh tir mai thin. Tu tan mah a ruat bik lo. Amah ring apiang te tan a ni tih te kha kan sawi duh a. Tikhan sanghnih sawmpanga sawmpanga atanga sawmpasarih chhung kha Lalpan subject thar min pe chho leh a. Puar khawpui thanga kuta min dah atang khan i thil pakhat min zirtir hian a thu ah ei a ze khelhna kawngah pakhat ang khan lang mahse thil tam tak hi a keng tel thin a. Josefa rinawmna kum thum chhung Lalpan min zirtir leh a. Chu chu enge a awmzia tih chuan Josefa chu a pu Potifara nupuiin mutpui turin a sawm thin a. Mahse tumah mihring an awm ngai lo an awm an bulah khan maw? Mahse hmuh theih loh pawh hmutu hmutu Pathian kha A rin tlat a tlat a, a ṭih tlat avangin kha thil sual kha a ti duh lo ang khan kei erawh chu khatiang kha a ni lo va, Lalpan min zirtir dan Pu Khawpuia lak aṭangin rinawm min zirtir a. Ka pu Pu Khawpuia khan min hmangaih em em a, pawisa nei lova ka awm te hlau va, hrehawma ka awm hi a hlau a ni tawp mai. Chutiang ang chuan kar tin hian a rawn kal loh pawhin phone in pawisa i nei em min rawn ti thin. Cheng sawmnga emaw cheng za emaw hi ka lo nei tlat zel a. Lalpan dawt sawi a duh lo, rinawm a duh. Ka pu hnenah khan nei lo ti ila min pe anga pawisa kha duh tawkin ka ei thei. Mahse Pathianin rinawm a duh avangin Hmuh theih loh pawh hmutu a lakah kei pawh ka hlau a, Josefa ang khan Pu Khawpuia khan ka pawisa nei a rawn hmu lo. Mahse Pathianin a hmuh avangin dawt ka sawi thei ngai lo. Ka pu pawisa ka nei tiin ka chhang thin. Vawi tam tak chu tichuan kum thum chhungin ka pu khan zawhna mi pawisa i nei em tiin min zawt thin a. Vawi khat mah nei lo tiin ka chhang ngai lo. A chan chu cheng sawmnga te cheng za te ka lo nei tlat thin vang khan. Chu chuan i rinawmna chu maw? Tlem te chunga rinawm chu tam tak chungah pawh hlangkai thin. Tichuan, chutah chuan Lalpan a khawngaihna in min pass tir leh a. Tin, ringtu nun hi kan sawi leh lawk ang a. Sikul naupang ang hi kan nia. Kan pian thar chiah hian ringtu nun kawng kan zawh dawn chiah tihna a nia. Chu chu Zoram ringtu mi piang thar te hian kan hrethiam lo thin. Hei hi a pawi lutuk. Ringtu nun chu naupang sikul an kal a, pawl khat an pass chuan pawl hnih an thu ang chiah. Chu chu lawm fak hla hmang te hian Lalpan kan hnam hi chu min hmangaih a, a zawn chhuah kan nia vang hian, a hnam thlan kan nia vangin he kan Bible bu sawmruk paruk hi chauh ni lo hian fak hla hi Lalpan Mizote Bible a ni tih hian min hrilh tlat tunlai chu maw? Aw. Bible chhiar thiam miah lo ziak chhiar thiam lo tan pawh fak hla hmanga piantharna tur leh ringtu nun kawng dai theihna turin fak hla min pe. Chu chu a ropui lutuk a ni. Kei pawh fak lamang hian Lalpan min min pawl nasa lutuk thin. Thil tam tak ka hun kal tawh ka hriat thiam loh te pawh Bible nen fak lamang nen min hriat fiah tir thin. Chu lai chu ka sawi duh. Ih sawi ka duh tlat. Kan pian thar hianin Pathian hnen thleng turah kan indah nghal tawp thin a. Hei hi engvang nge tih chuan Elisa leh i Baal a puithiam te an inhmachhawn tum khan i Bible ah khan a lo awm a. An kha ah thlarau dawheh ka dah ang a ti. Thlarau dawthei ka dah ang. Jezebeli thlarau, thlarau dawthei. Zoram ringtuten Pathian thu thlung kan lo bawhchhiat a, mnf in Pathian thuthlung an lo bawhchhiat chho atangin a misnawlpui pawhin kan bawhchhe chho a, rinawmna kan nei lo va. Kum tin kan fate sikul kal hmangin Lalpan min fiah. Bible-ah chuan kan fate kan kaihhruai dan tur pawh min hrilh vek. Kawnga in kal lai te, in thut lai te, in mut lai te pawh in sawi thin rawh u a ti ama thu hi maw? Chu chu a ni, naupang chu a kalna tur awm kawngah zirtir ula upat hun pawhin a thlah lovang tih kha. Hmaan atangin kan nu leh kan pa te hun atangin kha Pathian thuthlung kha Zoramin kan lo tluksan a. Pathian thu hrilh a. Pathian hriatna kawnga chhanglian tura fate zirtir tawh lovin, Lehkha zir rawh, zir rawh, doctor i ni anga, officer i ni anga, mi ropui tak i ni anga tiin nu leh pa ten an fate min lo zirtir a. Chu chu a ni tuna Zoram dinhmun kan din chhan hi. Chumi kal zel chuan tun thleng pawhin Kohhrana rawngbawltu chanvo nei chen ṭun te pawhin Pathian pawisawina pawh hi kan hre tawh lo. Score score dil theih a rawn ni chiah a. Biakina rawngbawltute khan khatiang ang mite sorkar hnathawk tam tak te sual an ngai lo reng reng. Hei chu tribal tan alawm, tribal tan a nia, a thiang alawm an ti. Tribal tan chuan a ni. Mahse, khuaisawn a awm thin. Kum khat ateng nuai hnih thawk chhuak lo te tan tih te a ni thin a. Chumi hmuh kan chuan Pathian ṭih lohna in score te hi an dil sup sup. Zoram bawhchhiatna hi a nasa lutuk. Engtin nge Kohhran hi a nun teh lul ang maw? Pathian ṭih lo leh Pathian pawi sawi hlau lo awm khawm te kan nia. Chuvang alawm Sardis khaw Kohhran ang Zoram Kohhran hi kan lo nih ta. Tun hunah hianin Heng te te ah hianin ringtu ka ni, Pathian Pathian be thin ka ni tih te kan harh chhuah loh chuanin kan chan hi a chhe viau ang. Harh chhuah hi a ngai a ni. A nei apiang te chu pek bel tha ni ang Bible in a ti. Tisa zawn an la lut daih chu pawh mi hausa apiang te an hausa thur thur hi a an puh daih a ni lo. A ni lo, hei hi thlarau a ni. Amah Pathian laka rinawm te, Pathian ring tlat a, ama tana inser thianghlim thin te thlarau malsawmna Pathianin a pek bel thah zel tihna a nih zawk chu, chumi sawina zawk chu a ni. Pathian thu te hi maw kan duh duh danin Zoram ringtute hian kan kai peng kan kai her a, Lal Isua thusawi thenkhat lai hring a, thenkhat lai hnawl leh si. Pathian tum hi tu nge dal thei awm ang? Mizo zingah hian aw ka ti thin. A pawi ka ti hengah te hian har a van tul tak. 2018 kum a lo her aw 2016 ah khan Pathianin tih tur min rawn pe leh a maw? 2016 kum tir lam a tha chiah ka sawi thei lo a tawh a, tah chuan Lalpa thu a lo thleng a, Vaphaiah kal la, i nau lu chungah kut nghatin tawngtai rawh tih hi min rawn hrilh a, chuan a kal hun tur kha min hrilh nghal chuang lo va, ka thiante bulah khan ka sawi a. Tikhan hun a lo kal zel a, engtikah nge i zin dawn hi min ti thin a, ka hre lo Lalpan a hun min la hrilh lo ka ti thin a. Chuan November thla a lo her chhuak a, tah chuan nikhat chu Lalpan chhuahna tur thu min pek loh avangin inah ka awm a. Buhte ka thap a, ka tawngtai a, ka tia ka awm lai khan phone call ka dawng a. DC office DC office atangin a nia an rawn tia. Ka hlau thawng a keimah kha ka tha te kha fur deuh a. DC office atanga kei min rawn phone chu eng chu nge mawni ka ka tia ka rilru khan maw. Umm a ni lutuk ang. I pawisa tur peng sing hnih rawn la rawh min rawn ti nih chu. Amen Hallelujah. Pathian hi a ropui asin. Choak choak Eliza angin choakin min chawm a nih kha maw. Min chawm hun lai kha ania. Chuan DC office ah chuan pawisa la in ka va kal a. Ka tuk a. Min rawn phone ni kha ni lai thawh tan a nia maw? A la chiat, a la chhui let thei a kei chuan ka ka tunah chuan ka chhui let thiam lo va. Zirtawp ni pawisa la pawisa la a ka va kal chu Lalpan min rawn be ta. Ni 19 ah Vaphai ah chho rawh min rawn ti a. Mahse calendar kan en vung vung a ni 19 kha inrin ni a ni sia. Keimah thu in Lalpa hun min ruat sak kha ka sawn a. November 2016 November ni 21 ticket hi ka la ta nih chu. A lo pawi lutuk a maw Pathian hnial hi. Pawi tak a ni. Ka ringtupui zawng zawng ten lo hria se ka duh. A tuk Sunday ah chuan chawhma te ka inkhawm a, ka naupawm lai Samuela pawh chu a lo lei kang tawh a nih chu 2016 kum tawp lamah chuan maw kum hnih bawr chho kum hnih leh chuti chho vel kha a nia, a la tawng thiam nasa lutuk lo a tawng thei ve tawh a. Chuan Chawhnu inkhawm tawh lovin Bawihte naktukah i pute hnenah kan zin dawn sia, i insiam nan hun hmang ang aw ka tia. Chawhnu inkhawm hlan chuan ka insiam a, kan i kan thawmhnaw ken tur ang zawng zawng kha airbag khat hian ka hnawh a. Ka nau kha lo nei thin, taima deuh mai hi ania sawhthing hmun te hmarcha hmun te a nei thin a. Amah te hian a feh thin a, i pute a amahin a feh thin si a, a chhun thingpui thlum pai nan i i hnute bur hi ken sak ang aw ka tia. Samuel a tet lai khan flask mawi deuh mai pa va hnih lek dawng hi ka lei a, chu te chu a var a nia mawi in chei nan pawh a hman tlak te mawi deuh mai hi nia, chung te pawh chu bag ah ka khung vek a. Chuan khua rawn thim dawn tanah khan chung hun lai chuan TV fee kha ka khawn chho tan tawh a maw? Zonet cable TV fee hi i ka khawn na ka fi khawn min pe lo tlem te in tlem te kha an awm a, ka zin dawn si a ka thang chin tur a hriat si lo va. I kan lam teh ang ka tia. Tlai ah chuan ka chhuak a, kan awmna atanga hla lutuk lo in ka lut khua thim fel inkhawm dar a ri fel tawh. Chu mite ina ka lut chiah hi phone ka dawng a, ka nau thih thu chu ka dawng ta a. Ṭahna chang pawh ka hre lo. Ka tha hi a khur zawih zawih a. Ka inah ka tlan hawng a. A thih dan lah kha in awk hlum a nia maw? A u in Pathian ka hnial vang, Pathian hun ruat ka hriat thiam loh vang a nih chu. Chuan ka haw phei a. Ka van nei khawp a ka awmna piang ah vawiin ni thleng hian Lalpan min hringtu nu leh pa ai pawh a hmangaihtu hi ka awmna hmun apiang ah min dahna apiang ah hian min pe a. 2020 kum atang kha chuan chung hun laia min hmangaih em em tu kan thenawm pitar pakhat Pi Sangneii te inah hian ka tlan lut tawp a. Pi, pi, ka nau a in awk hlum ka tia. A bak chu engmah pawi ka hre lo. Ka mitmeng te pawh aa vek ang ka ring. Chuan ka inah, kan inah te chuan min zui thla a kan chhuk a. I midangte tikhan ka ka vah te. Hmana ka sawi tlang nuam a rawn awm te ka tih te nupa khan rawn tlan phei a ka inah chuan engmah insiam pawh ka ngai tawh lo, ka lo insiam vek tawh a ka ti tawh kha. Chuan Venghlui atangin motor min rawn hruai tur an rawn tir a, chawlhni zanah chuan ka nau thihna avang chuan thaw tan ni a. Chhuah tum kha chawlh ni zanah ka chhuah phah leh ta nih chu. A pawi thin asin. Pathian remruat, Pathianin thu min pek a lo zawm mai loh hi chu maw? A lo pui lutuk. Chutiang chuan ka hun hi ka hmang chho a. Pathianin i nauin a mamawh ngawih ngawih dawn che ni tih kha A hre reng a, chumi kal hun tur a rawn ruahman sak ta chu chu ni ta a. Umm, mahse, tak deuh chu ka nau kha Sanghnih pakua vela va phai vela Pathianin min dah laia nasa taka min do dal thin tu a nia. A laka harsatna ka tawh ang phei chu sawi chi pawh a ni lo va. Tum vawi khat tum khat chiah ka sawi ang, lenkhawmna inah thingpui in no hian min rawn vawm pawp mai a. TKK a Vaphai hmuna Lalpan min hun tawh hnu ni ta, Vangchhia ah kan kal ka tih kha mi kal zel maw? Nghal a ni ta. EKK ah camp te kan siam a, camping te kha camp chhawng hnih lai te kha kan nei a, chumi boruak lai chuan a nia. Chuvanga ka nu keimahni in puiah pawh cheng lo, ka pute te bula cheng kha ka nia. Ruihtheih thil a ti thin a mi? Zu hi chawlhni tlai velah in ve. A bak dang zawng chu hnathawkin a hun a hmang tluan thak a fel lutuk. Pathian hmanrua nih chu. Ringtute nun kawngah hian hrehawm tam tak a awm a tih a nih kha fak hla ah pawh. Kan tuar a, Isua avanga kan chan loh chuan Isua hi kan lo ang thei hleinem. Amah Isua anga chhang lian tura kan zarah te mite chawl hahdam tura chhang lian zel tur chuan Tuar a ngai a, mahni hreawm pawisa lo a zui tura Isuan a koh kan ni tlat a, khang kha chu kan chaw tur a nia, kan chung a thleng ngei ngei tur Isua hnung zui kan nih chuan maw? Mahse a thih a thih dawn ni chawlh ni chuan kan unaute in thenkhatah a lo kal kual a, Vaphaiah chuan. Zothani Vaphaiah lo chho dawn a, tumah in Zothani rilru lo ti na suh ang che u. Zothani hi a piang thar tak tak a, Pathian thlarau hian a hruai tak tak a nia tih hi kan unau ho in a kal kualna zawng zawng ah lo sawi vek. E, a mak leh hle thung sia. Umm, Pathian min hruai dan hi a bum ro a, a na mai lo a ni. Chu chu Isua hnungzuitute kawng a ni tlat a. Lal Isua pawh khan hling lukhum kha a khum tlat a. Chawimawia kan awm theihna tur chuan hling lukhum kan khum phawt hi a lo ngai alawm. Chu chu alawm ringtu tam tak mi piangthar ten an dai lo thin a. Rin, rinna thu ah te felna thu ah te an lo than len thei loh thin. Nute tui khan chak reng a. Nute tui chu nausen te tan a nia, chhandamna thu te hi chu maw pian thar tirhna tur thu a nia, bul tanna a nia. Chawrum, chawrum ei dawn lai tak khan an tlan chhe ta thin a ni ang tawh. Aw, an veng per thin. Hei hi a pawi lutuk. Lal Isuan a sawi tlat. Amah zui lo. Nitin a cross pu in mi zui rawh se. Keimah hi kawng leh thu tak leh nunna ka ni. Keimah a kal lo chu tumah Pa hnen an thleng lo vang a ti tlat. Pa hnen thlenna chu Isua a nia. Pu Rualpuma thusawi kha ka Amen kan ti nghal ange. Kei pawh kha ramah khan awm ka ni e. Tunah chuan thu rawn sawi zawng zawng kha Pathian khawngaihna in Lalpan min dai tir ve Pu Rualkhuma nen pawh a mi hrual dan pawh hi a inang ka tia. Tih vawiin ni thlen hian Pathian ropui nan hei tunah pawh May thla nge June thla zawk nge mix field ah kan zuar ve mai mai ange ka fapa Ei chak zual han lei ve theih nan te ka tia, cheng sang hnih vel ka va lei a, ka va lei zan atangin natna hmangin Lalpan min control leh vawiin ni thlengin ka la zuar lo. A nih chu, nih chu. Lal hian lal a duh. A lal zia lantir hi a duh a, tunah hi chuanin ka tun dinhmunah hi chuan. Ka unaute thi dawn pawn awm se Lalpan kal suh min tih chuan ka kal lo mai tawh. A thu awi hi ka duh tawp. A thu awi loh hi ka hlau ber. Taksa ti hlum a, thlarau pawh ti hlum a, Gehenna mei a paih thei lo te chu hlau suh u. Taksa ti hlum a, thlarau pawh ti hlum a, Gehenna mei a paih thei. Amah chauh chu hlau rawh u a ti tlat alawm. Chuvang chuan Pathian hi ka pa a nia, a fak a nia, min hmangaih a, min duat a. Ka nel em em a, ka ṭih bawk. Chulai chu a pawimawh. Engvangin nge Zoramah ringtu tam tak an dai sual thin tih chuan Lalpa kohna ni loah an rilrua awm zawng zawng an kal a, an dai sual thin. Fimkhur a ngai lutuk. Hei chu ringtute, Zoram ringtute ka chah nghal ni rawh se. Awle awle. A ni leh tichuan i nau chu ngatinge chutianga tlangval fel tak ni si inawhlum duhna hial rilru te a lo neih tak eng emaw han sawi te an ni em? A thu, Pathian thu ka dial vang. Ka nau sual vang a ni lo. Ka nau Pathianin a khawngaih tih pawh ka hria. Mak lutuk. Mithi te reng reng hremhmun kal tur leh vanram kal tur hi keini lo sawi tur a awm lo. A khawngaih tu thu thu a ni tih hi ka hre chiang a ni. A dik lutuk chu chu. A reltu kan ni lo tlat. Umm. Thakhat chhung ka nau thihna avangin vawi khat mah Pathian ka be lo. Ka na lutuk. Ka nau ruang chungah pawh khan Pathian ka Pathian ka chhal. Lalpa, ka nau nunna hi zan khat lek hi i telh thei lo a maw? Tiin keimah tih dik loh vang a ni tih kha ka inhmu lo re re. Pathian kha ka dem a nih chu a ti dik lo tu zawk khan. Chuan ka na em em a, ka tawngtai ngai lo. Thla khat chhung kha ka tlaivar thak bawk. Vawi khat mah thla khat chungin chhin khat pawh ka ching lo. Ka na lutuk, ka nau kha inawk hlum a nia. Bible-ah tualthat chu hremhmun kal tur tih a ni si a. Mahse Pathian a ropui lutuk. Ka tia mu thei miah lo a ka awm lai khan zan khat chu zing lam dar hnih velah hian Lalpan tawngtai rawh min rawn ti ta. Rang lutukin khum atangin ka inperh tho a, ka zuang tho a. Chhuatah ka thingthi a, ka keimah mihring hriatna in ka tawngtai lo. Engtia tawngtai tur nge kan hriat loh lai pawn Thlarau Thianghlim chuan rum sei sawi hleih theih loin min tawngtai sak thin. Chu chu Thlarau Thianghlim thil tih theihna chu ka chungah lo thleng a. Nasa lutukin Thlarauin min tawngtai tir a. Engtin nge ka tawngtai pawh keiman ka hre lo. Chuan maw? A tuk kha chu chu chumi min tawngtai tir zan chu zirtawp zan a nia. Inrinni zing kha A tuk inrinni kha hostel a ka fate kan ni a nia. Darriat velah in atangin ka chhuak a, ka fate hostel a va tlawh tur chuan ka kal a. Zawlnei Pitar nikum nge kum hmasa khan amah a boral a, Jubilee vengah khuan a cheng thin a. Tlangnuamah hian a fa a fanu a awm a, a fanu te inah a rawn riak zauh zauh thin a. A rawn riah chhoh lai hi a lo nia. Chutia kawnga kawngpuia ka kal phei chu an varanda atang hian min lo thlir reng a, a zawn ka thleng phei hi maw? Min lo be ringawt a, ka pi chuan kum 83 mi a nia chung lai chuan 16 chuan chu pi chu ka pi chu maw? I nau tan ei tawngtaina kha Lalpan a hria sin tih hi min lo hrilh. E, a va mak teh deuh em. Chu vang chuan alawm maw? Roreltu kan ni lo. Mihring hi chu maw ngawi mai mai tur kan ni. A dik chiah. Lalpan a duh chu a ti mai thin tih kha Zopa bu ah a awm. Kei pawh hi maw Zopa ang khan min fiah hunah rangka chak angin ka la chhuak ang ti thei khawp tur khawpin Lalpan tunah chuan min ser chhuak tawh. Hrehawmna chawiin min chawm thin. Fiahna tam tak min hmachhawn tir a maw? Chu chuan i. Ringtu nun chu chhang lian zel tur, thlarau tuipui hi khup chen chauh a dai tur kan ni lo. Kawng chen khup chenin kan dai ang a, chu chu kan pass chuan kawng chenin, chu chu kan pass leh chuan nghawng chenin, nghawng chen kan pass leh chuan a hleuhin. Chu chu a ni pa ram chu. A van fiah em. A ngaihnawm a fiah bawk si. Chuan kan sawi zel dawn em? Sawi zel rawh. A in pawh sawi zel phawt ang aw. Umm sawi zel rawh, sawi hmiah hmiah rawh. 2018 kum a lo her chhuak a. Umm. Mak tak maiin ka buh thap lai bawkin Pathianin min rawn be leh a. Umm. Chulai tak ka sawi duhna chhan chu Ringtu tam tak ten kan hun awl ah chauh kan tawngtai thin. Hei hi a dik a ni lo. I hun ti thianghlim la Lalpa pawl fo rawh. Fak hla ah Mizo Bible fak hla ah a awm tlat. Chu chu a pawimawh lutuk tih kha kan zep leh zeuh duh a. Ka buh thap lai tak bawk hian Lalpa thu a lo thleng. E, chumi hma chuan maw? Mipa pakhat hi a lo kal a ka inah. Ka kawngka ah hian a rawn dak a inchhungah pawh lut lovin Jose a bu min tantirna tur a lo nih chu. Ih maw, nupui atan nei che ka duh a a rawn ti a. Ka lo en haw mai a maw? A. Pasal tak Isua ka nei a tawk ka ti viau a ni tih hian ka lo chhang a. Luh pawh rawn lut lo, a kal leh daih. A va mak, chu chu a hmain hriat ngai mi ni em? A hming pawh ka hre lo. A pa chu ka hria. A hnu daih chuanin a pa kha ka lo hria a, chumi fa chu ni tih ka hria. Amah kha ka hre ngai lo hrim hrim. Tlangval pa ngai mi? Pathlawi. Umm. Jose a bu a min luhpui na nih chu. Aw. A hnu daih ah hun ah a lo kal leh vang vang a, chutiang bawk chuan a rawn ti leh a. Umm. Ka chhan dan ngaiin ka lo chhang leh a. Umm. A kal leh a. A tum thumna a lo thleng a. Chutah phei chuan ka thin a rim a maw? Thinrim deuh hian ka lo hau a. Mipa hi ka mamawh lo. Mipa hlutna hi ka hre lo reng reng ka lo ti. A haw leh a inchhung pawh lut chuang lo chuan a hnu daihah Hun engchen nge kal kha ka hre chiah tawh lo. Ka buh thap lai bawk hi Thlarau Thianghlim in tawngtai rawh min rawn ti leh. Ka laklawh lai tak te hian Lalpan min be duh tlat thin. Ka hmangaih em tihna tih kha min hriah thin a nih chu. Lal Isua'n min mi hmangaih chuan ka thupek te zawm ang a tia. A lo ti tlat Isua khan maw? Isua ka hmangaih a, A thupek ka zawm a, ka buh thap lai chu ka dah a, kan chhingchhi a kan tawngtai leh a, kan tawngtai chiah mai chu Jose a en rawh le min rawn ti ta. A chhiah ropui lutuk, ka chap tlawk tlawk Lalpa ka duh lo ka ti. Thlarau Thianghlimin keimahni a thu a rawn sawi chuan maw? Tumah zawh ngai lo, Bible chhiar kher pawh ngai lo, a fiah lutuk hi a ni tawp. Pathian aw chu a fiah lutuk. Chuan ka tap tlawk tlawk a, Lalpa, tlangnuamah mi mualpho ka ni. Tunah kum thum chung dangin min chawi sang a. He kawngah hian he kawng hi chu ka zawh duh tawh lo ka ti. Mahse Lalpan a duh hi chu a lo ti mai thin a. Chuan ka mang ang em em a. Tumah tawngtai a ruai ngai lo khan ka ruai ta chumi tum chuan ka thiante pahnih ka va phone a. Pathian hmaah min lo dinpui rawh u, hei hi ka duh lo, hei hi ka duh lo, Pathian min lo dilpui ve rawh u hi ka va tia. A hnu a min rawn chhanna chu, Lalpa Lal thu a nia sawi theih kan nei lo tih chiah hi min rawn hrilh a phone atangin. A va beidawn thlak awm ve. Chuan zawlnei in tawngtai tir rawh min rawn tia. Tumah zawlnei ka tawngtai in tawngtai tir tur pawh ka hre lo, tumah ka in tawngtai tir ngai hleinem kha ka lo tia. Phone number min rawn thawn ta. Nghakhlel em em khan ka phone ta. Zawlsei a mi khi a nia. Amah nen pawh tun thleng hian kan inzawm nghet ta a. Pathian mi lian deuh mai hi a nia. Kan phone ta kha. Ka pu min tawngtai sak thei em ka han tia. Aw tawngtai sak thei e tia. A tawngtai tan ta nghal a. Pu Arsia min tawngtai ang bawk khan keimah tan reng reng khan a tawngtai lo. Pathian nen an inbe leh miah miah tawng hriat lovin. Amen Amen ka lo tia keiin. Chuan Pathian nen an inbe zo a thu min rawn hrilh leh chu Lalpan mipa lo i hnena mipa lo kal kha i pasal tur a ni. I tlan chhe thei lo ang Lalpan a ti. Lalpan ram ka entir dawn a ti. Lalpan ram a entir tur che hi maw a rapthlak lutuk. Mahse Lalpan ka mi huaisen ka chher hriam tawh ti che tih zawng hi min rawn hrilh leh a. Chumi hnu pawn Pathian ka hnial nasa. I tum dal rual a awm lo, Zopan a lo tih hi a dik lutuk a. Zopa bu a min lo hruai tawhna kha a rawn ti dik chho leh pek a. Ka hnial thei ta lo va. Mahse nasa takin ka hel a. Chu zawlneiin min tawngtai atang chuan Lalpan An thinlung tisa anga nem ka pe anga tih kha thinlung tisa anga nem kha min rawn pe ta. Amah mai ni lo, a pa te, a fate te kha ka hmangaih ta em em mai a, chuta tang chuan an tan khan ka nun kha, ka thinlung kha kehsawm vek. An dam loh leh ka zuk kan a, nupa ang kan nih hma pawn maw? Khatiang khan Pathian thil tih ropui mak tak tak hi a tam a. A kil ke la sawi tur hi chuan maw a tam lutuk a. Jose a bu a kum li chhung min dah chhung ringawt pawh hian Lalpan thil ropui tak tak hi min hmuh min tih min tihsak a. Aw e ni dawn lutuk. I Fiahna pawh min paltlang tir nasa tho a. Fiahna pawh lian telh telh kan pass na a zir khan min fiahna kha lian zel ringtu chu maw? I Daniela te ho ah pawh khan en ila Josepha ah te a chiang em em a ni. Chuan maw? Mihring in aw. Ka lo tla zep lawk. Umm i pasal hmasa nen khan in inthen fel ta a tawrh aw? Chu kum thum chhung a ni tawh. Kum thum a her liam tawh. A kum lihna ah nih chu Jose a bu ah chuan maw? Jose bu min rawn keu sak chu mak tak mai a nia. Chumi chu a rawn lang thar leh chu a upa em? Kei aiin kum khatin a naupang. Tlang nuamah hi chuan chhungkaw hung tak, chhungkaw ropui tak an ni. A pa pate a chu JF Laldai lova hi a nia. E, a nih chu, nih chu. Tichuan, i a chumi a chu Pathianin a Jose number a hruai luhna tur a pa chu pa chu i a nupui engtin nge a pathlawi dan i hria em? A hnu te chuan kan inneih hnu te chuan hre ve e, kum 13 a pathlawi tawh. E khai. A fapa leh fanu pawh an nula an tlangval. A nih chu nih chu. Amah pawh vawi khat mah a pathlawi atanga hmeichhe lam hawi miah lo mihring a ni ve tho. Umm. A mak hle mai. Chuan. Umm. An sawi tho teh chulai vel chu field a chak awm tlat. Sawi phawt rawh. Chumi nangmah Pathianina amah a hriattir dan maw? Entirah nupuiah ka nei duh che si a rawn ti ti mi kha. Khami kha Pathianina a rawn tirh ngawt dan laiah kha a sawi ngai em i beng hriatah? Eng angin nge a rilruah a lo lan ve ringawt dan a hma atangin a lo thli thlai daih tawh che tihna em ni ang? Sawi e, thli thlai e. Sanghnih sawm Sanghnih sawm panga kum khan thi chhelin a awm a. Lunglei damdawi inah an beidawng a. Central line-a tanga thisen em mi an pek thin kha. Jeep jeep te khatiang ang chi pawh kha central line atang vekin an pe tawh. Lunglei hospital ah a awm a, Lunglei ah a nu nen an cheng a maw? Ih e kum eng emaw chen a nu Lunglei a awm avangin a nu bulah va cheng a nih chu a pathlawi hnuah. Chuan Lunglei damdawiin a thi chhawnga awm chu hetah Durtlang Hospital ah thi leh dam inkarin an lo inphur phei a ni awm e, Sanghnih sawmpang tumah. Chuan Pathianin a nunna te venhim sak a, chu a dam loh damkawr pawn na nilum ai vela a chhuah theih lai chuan ka ina ka tawngtai hi ka kawmthlang fil sir atangin ka ngaithla thin a ti. Chutiang chuan a lo awm a nih chu. Ani chuan min lo hre daih tawh a, keiin ka lo hre lo a.